chibai le vek ule voina chuan movie mu nom le zirtir nei thatak mai Big Brother ti kan en ho le dona mu nom in ti ve ngei po ka bei sei Henry chu US military ya kumtam tak om nu chuan Hong Kong a napa ngai tak zong turin alo leta tak chi school a naupang zirtir tu adila ma se principal chuan experience anei lo wangin lo nara ma se official lama tanga recommend a mu that em wangin zirtir tu a chuan anlata ma se azir lai tu te chu school a po aswal le zir thape lo berte ani a school a tho tan ni masabera po class a an lut chu naupang ho chu an du danin an lo om hloma student then khat an lo mua a then lo zain a then video games an lo khel boka a then phei chuan noodles an lo chhum bok Henry chu tu man an lo ngai sak lawa ti chuan Henry chuan kalkualin zirlai te thil ti chu tuipui ve ni om tak hian an ti dik lo lai te an lo hril ve zung boka Zufan ukulele aperte chu an perpui ve lopin games lo khel pakhat po phone en reng that lo ziate a hril bok chutia naupang thil ti vel ena akal kwal hnu chuan naupang te po chuan an lo ngai sak ve tanta a hming te chu hrilin board ta chuan a phone number nen an ziaka ma se a kut ziak chiat em wang chuan lo nui humin student pakhat chuan class atanga chuak turin Henry chu call mangin abia ma se Henry chuan angai poimo lo student ho chu anom thadu lo le ta Henry chuan aning ta dewa rubber band le chok la in fire sprinkler chu aperta tui chu lo chik chuakin naupang ho chu an hu ta vek mai chumi hnu chuan zirlai te chuan Henry chu an ngai sak le ta ti Henry na hriat chuan ring taka awin ka class a kalo loma cheu ti ta a class bana chuan zirlai thiam thei lo zinga mi panga de chu sport supply room a chuan mezial zu turin an kala chu groupa an leader chu Jack ani Jack chuan A grade ami chu alo I mai ta deuh hi alo ni a phone a chuan chu nu thlak chu a ena chuti lai chuan a thian ten Jack a phone chu lak sakin fiam tha thonan te an man saka chuti lai chuan an skula basketball team te lo langin anin hnial buai hlak bok basketball khel lai lo langin Jack ale a thian de chuan an en lai hi lo langa chuti lai chuan Jack chuan a bottle chu thlau palin basketballa an leader ber chuan arapa atuta chu an English teacherin alo hmu awangin Jack chu hremnan ban tlai tir atuma ma se Jack chuan an miss le khabua chuan pangang da in an missin lawa atal buai lai tak chuan Jack chu atlan hodai chuti lai chuan education board lama tanga inspection lo nein an skulina poisa an man dan te an lo endik saka an annual fund po 20% a ti hniam sak an tum thu an soi chuan principal rilru a ha hle Henry class alu tu lo langin naupang da chuan kongka chunga bucketin tui an lo da a ma se Henry chuan bucket chu lo nexonin naupang ho chuan mak an ti hle Henry chu Jackan mai jela zuti a hriat chuan secret chu Jacka adila Jack chuan thatakin lo pe ve mai naupang te chuan enge ati don ti an hrechak hlum le a ti chuan Henry chuan Zufa chu secreta an thil tel pathum te an zota Zufa chuan diktaka a chan hnu chuan Henry chuan aban tir ta mia maya naupang dang ho chuan ho ma ve chakin an do kan chu an beng ri tluar mai Henry chuan secret chu naupang ho chu an sem dena secret that lo zia naupang da chu hril tum viau ma se an ngai thlak du ring lawin secret zu ko wanga ngong thalo te chu naupang te azot ta zoka chu mini chu avoi khatnan naupang ten an zirtir tu an ngai thlak ni ani bel arik chuan secret chu Henry chuan naupang da chu adil let le veka chu mini chuan cafeteria Jack le a thian te thil ei alo langa basketball team a an captain chuan Jack thian pa Bruce chu a ke chuan an thai tluluya
in nial buain a topa chuan an in sual ta hiala dor chunga eitur te le dawhkan le thutthleng te chuan a in vom chuai mai ani chumi hnu chuan principal chuan Henry bula chuan a class a naupang panga te a suspend thu a hrila Henry chuan classroom pona chuan jegate an in sual le chu a hmuwa a thel dai hnu chuan Jack chuan thinrim takin an school kalphung fair lo zia le mi hausa le mirathei in thliarna atam zia chu Henry a hrila chumi ni chuan Henry chuan an suspend te file chu a phor taveka azir chiang ta a hmasa berami chu Zufa ania Zufa chu Pakistan tanga lo pem ania a tet lai tangin a hnam wangin mi te chuan an nui zata thil aru ka wangin police te chuan an man ngun em bok ma se ani chuan musician ni achak em thung adotami chu dinan ania apian tira tangin apa chuan fapa out em a ma se dinan alo piana wangin apa chu alom lo hle a meichia ani awanga apa lung oi lo ni ti a hriat nu phei chuan dinan chuan apa ti lung oi chu atum berani asam te po mipa anga tanin kar te po lomin mipa anga omthin atuma ma se apa chuan alom tak chuang lo ma se anaw mipa chu lalfapa angin a en kol thung apo thumna chuan unaw pakhat Bruce le Chris anni a anu chuan mi padang umin atlan bo sana chutatang chuan apa chuan zu inin harfim ni reng anei lo an unaw chau chuan mal takin an oma Bruce chuan video games a chila Chris ve thung chu mi dora te thokin an chung kwa chu a choma a tobera chuan Henry chuan Jack a chung te chanchin chu a hreve thei tlat lo Jack chu restaurant a waiterin alo thoka MMA fighter Jian Ing chu a thian te nen chu restaurant a chuan lo cholin a in tihlim vela chuti lai chuan Jack chuan Jian Ing a hriat lo lain a lighter chu alo ruk saka ma se an man chuak le si an soi sata hrepa a ID an han en chuan zirlai ani ti an hria a Jian Ing chuan poisa pe in food delivery man atan asom ta a Henry lo lang le in Zufa te in tlo atumani chuti lai chuan Zufa chu thilaru ka wangin apa le midang de chuan man tumin an lo uma Henry chuan Zufa chu lo chan ma se an chan te a hriat chuan a tu te lam tangin ngai dam adil le ta joka an panhi chuan leya ti in Zufa cho phunan Henry chu kongbula ben lo zai ho bula chuan avazai ve ta a Zufa po vatel ve in chu avoi khatna tan mi puima a azaina ani chuti lai chuan Bruce le Chris te pa chu ina tlai taka alo ho a afa de chu beer lei turin atira ma se andu lo wang chuan an khum vakin ina tanga chuak turin atita a atuka chuan Henry chuan an pa chu mu in afa te ta na a that jok nan zungol vei ho en kolna om turin angena dinan te lo lang le in apa chuan make up alo le saka dinan chu meichi anga om turin ati ani dinan chu athinrim ema anaw chu apa make up le sak chuan a cheita a ina tang chuan tlan chuak ru in apa motor chu a khal chuak phuk boka ma se atlan thui ma in Henry chuan lo ti dingin license tel lowa motor khal him lo ziate a hrila go kart da chuan hruain apa nen a in tlan siak tira chutia a in tlan siak lai chuan race na pona tlan chuak palin dinan go kart chu motor lianin a chil sakta apa chuan athi emoti in atap vak maya dinan chuan apa in a mangai tak veti a muin alom ema apa chu akwa ta thlop mai ani atuka chuan Bruce le Chris te unaw le student dang te chu zungol vei ho en kolna interview nei turin an kala chuta chuan apa an mu chuan mak an ti hle a naupang pakhat chuan engtin nge zu a in tran ti te an zota
apa chuan anupuin a chhuah sana wanga a relnut wanga in ani thule chuta tang chuan a fapa te po ngai tua theilavin zu a in ta ni ti in a hrila an pa chuan Bruce le Chris chu a fapa te an ni ti chu naupang dangte bula chuan a zep tlata ngai damte adila chutia apa in ngai damte adil chuan Bruce le Chris chu a in sum zo lowin an trapta Jake lo langin Jian ingan na apek chu a thoka Jian ing chuan poisa tam tak pe in ai nek pui tur pa in tura chuan drug tel turin atia Jake chuan du lo hle ma se an tiluya drug chu fighter in tura chuan atelta ma se an man chuak le ngala Jian ingan titura ati thu asoi ma chuan an soi sangal tawaka lokara chuan an kalkhumta Henry chu lokalin MMA fighter ho hnena chuan azirlai awm ve empty azota ho turin an lo hril ma se Jack chuan lokar chhunga tang chuan tranpui na dilin alo awlo lowa Jack an manti Henryan a hriat chuan MMA fighter ho chu a beita an hne lo hle mai ma se an fighter zinga thaber chu awm ve wangin ain beitok le a Henry chuan hne le ma se doctor pan ngai khopin ain hliam ve ta thawani Jack chuan Jianing ni na diktak chu police te bula hrilma se an ngai thlak sak du lo newsa chuan MMA fighter thaber Henryan a hnek thlu ti an puan chuan anopang te chuan an za pha ta em a klasa akal chuan nopang te chuan za takin chibai an lo buka Henry nun hlui chu lo langin Henry chu anopan lain school chok boy tu alo ni ve thina naupang pakhat piano play lai chu baluna achunga tui oma vomin akut te hial ati tlia saka chumi awang chuan class atanga suspend hial atoka ramdanga kalin chuta chuan ain beng bel zuita ani chumi ni tang chuan Henry athu soite chu naupang te chuan uluk takin an ngai thla a college entrance test atan chuan an zirna sa hlom hle tupo chu thatakin an omvek lai chuan Bruce chuan damdoi ai dik tlata Charlie yan achungta ngai saklawa video games a khellai chuan Bruce chuan drugs alo ti ve thina achan po entrance test a chetaka ati wangani Henry chuan puitumin Bruce chu ti puima se Bruce chuan depression hial alo nei mana mani in ti hlum tumin in chhonga tang chuan a zuang thla a ma se damdoina an phurwata koma in a oma chu media ho chuan diklo taka soin school andem thule Henry andem thute an puang duma board lam chuan Henry chu interview in a teaching license te chu anti top sakta Henry chu impact molin school atanga chua chu atuma chuti lai chuan zirlai te chuan umin chuak lo turin antia an zirtir tu omlo chu an tur hlom ema ma se ahma test an nei tura chuan an zirtir tu an choi moi ve thein turani ti hria in thataka ti an ngai ti an hria chumini tang chuan lekha chu aletin an zirta a board lamin an zirtir tu pa chu mi thataka ni ti an hria theinan an thei top an chua ani test ni alo thlen chuan Jake le naupang dang zong da chuan Henry hena tanga lekha thon dongin skula in huturin alo som alo ni a zirlai hoin Henry an skula in muturin a hril ti an hriat chuan an kal ngal veka ma se lekha thon tu chu Henry ni lawin Jian ing ani Jian ing tumber chu naupang ho test an nei theilo na ti buai ani a Henry chunga phubalak adu wang ani Henry an lekha mu chuan skula kalve ngalin Jian ing thil tumte a hriat chuan naupang da chu chuak turin atia a in sual tanta naupang ho chu tlan chuakin exam hall lampanin an kalta a chuti lai chuan Henry de chu an lo in sual na samai Henry le Jianing a in sual lai chuan Jianing chuan an tet laia Henryan naupang pakhat water balloona avom le akut ati tlia sakpa kha ani thu a hrilta akut atlia hnu phei chuan music competition inga ma atel thei to lowa piano po khoi theil to lovin Henry chu adem hle a Henry chuan ngai dam dil atuma ma se Jianing chuan lo beile in
a hne lo hle a Henry chuan tha thena hun nei ma se that du loin ngai dam adila akal san ta zoka naupang ho po chuan exam hall chu a hun taka thleng thein thatakin an exam theya car aliam nu chuan an va in thatakin an pass veka jianing pon piano atum le tanta ma se alo khoilo na a rei to em awang chuan zirtur alanga hle a Bruce po lo tha chuak le to in akum le chuan entrance test apek venge to tur thu a intiaba principal po board lamin an naupang te an ti that em awanga 20% bonus an pek don awang chuan a hlim hle Henry pon naupang te chu zirtir theile to in a fire sprinkler trick chu bets danga chuan a mang le ta a video munam tak tak te kan en le zel theinan milo subscribe a milo like sak theu turin ko som chewa video request du nei kanom chuan comment lama khan lo soi ula ti chu zel kan tum don nia